Clear tu te le ngai thla tu te song song in savain che bele vek ule tun tum kan video po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlingin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le theu don ya tun tuma chanchin kan soidur Ingrid Mary Ron Zavail hi kumsang khazakwa sumsari panga August ni nia khan Renton Washington a alopianga high school zerna hi Cannondale Oro High School ta sona Arizona atangin kumsang khazakwa sumkwa pathum khan zolia chumi zowa ankhoa University a Bachelor of Nursing Science kumni zerla in nursing degree aneta a hetia a graduate atanga kumthum aral nuwa hian Washington lama chuan let le in heta hian mi pakhat Philip Lailanian chuan anin tonga ani nen chuan anin ni suita ani a pasal nen hian fanu pathum nei in chungte chu ri brok le noel ti an ni a nu nia fanu han nei su nuamati in a hlim pha hle thin a fanu te hi kumni dan te te a lo piangin anin changbung to khlom bia maya an che che engkim mai chuan Ingrid chu a ti hlim thinin a fanu te hi a khovel adam chan le hlim na berte ani top mai ma se kumsang ni som pali chhovela chuan anno pakar chu ron khetanin anin kar chuan thatlam aya chiatlam apan tak zel sia chuan atopa anin chen tangi nge a chumi hnu chuan an fanu te po chu in en kol tom turin anin rem zeita ani ti chuan Ingrid chu pasal chen nu thloi alo ni ve tareng mai ma se Ingrid chuan pasal chen nu thloi ani ta ka wang rengo chuan lungaya indom kon mai chu atum ho bik lo amizia mihlim thei tak le thila engzonga thlir thin mi ani na chu alangai renga heti lai hian Swedish Medical Center a nurse na thok mekin chuta a thopuite damlo te le doctor te horeng reng chuan an fak theinin mani na tlin tak ani thu chu an soihlom vek thin tin ama po hian a hna hi angai hlu in angai pui mo hle boka a fanu te ti lawa chuan anuna angai pui mo ber ti la asol om love heti lai me khian a pasal hlui ni ta Philippinen po khan in chena wanga in hozui mai lavin thataka anla in biak zui rang ba ka an fati in kolna kong apo chuan anin thorolin anin toy om thadun hle boka tin heiba ka hian Ingrid le anu George te hi anin po tha in a fati tan po an pi chu atangkai ema naw pangti po in an pi chu an ngai ni hle bokani chutiang chuan a pasal a thena tanga kumni aral le me chuan anun dan chu anuamin engkim mai chu ani deuh thluk bek ati thei ome sumlak lo nangel ngit thatak nein a hna ni se nuamati boxi Renton Washington a chuan a fanu pathum te nen chuan chengin an thona lamla ni se an ina tanga kara mini somthum pahni vele ka thlen the hnaya omboka chutakara anun ti hlim zol turin chian fel le rin om tak tak ta so anei thloa chuteng chuan dule momo bel em po nei lavin engkim me chu ani dan tur hian ani deuh thluk mai ani amai ro chu kumsomli te a han pel chhowe tanta ka chuan kopui han nei vele mai chak na chu nei chawin online dating apps lama chuan kopui tur chu azong vele ta a ma se abe se angin aril ro han la riau emo amil zong riau tur che chu atong hlei theime ulo misang sang te chu a han be ve takna a nima sila to te ma chuan aril ro chu an he theime ulo amai ro chu chutia misang sang be kwala zong na na chu atopa mi pakhat amit le aril ru la tak mai chu atong ve ta a chupa chu Johnson to ni in ani hi kumsang khazakwa samsari pariata khan sei tala alopianga anu le pa re le Joan Salton te hi sipai ve ani awangin John le au na no sanon te chu sipai in khwa kherna angmaya kher taka an in kol chauba ka an fatia chuan be seina an ni sangin school thaber berate an lutira chu mai ni lovin in chunga po mitangkai le man tlak turin an be sein an zirtil bok thin ani amai ro chu chona chu anu le pati be se ang ero chu ani lo chhawya mai chutianga in khwa kherle nun zalen lo chu angai the zong ani ve tlat lo maya anung chang chu amoi lo so tin zu le roi hlo dang dang chu a khoi chhoba ka a rui lai ngat phei chuan a tor hlel om thei vel tamaya chutianga nung chang thalo tak na chhota chu thu nei tu te lam te po chuan hmel sha chhoda watin
kumsang khasakwa sumkwa pasaria khan kin county lama mi kuthlaka wangin thubuai alo nei to a tin hemi kumbe ka hian Washington lama film khorlo taka lerthei khal thubuai ani le zui boka chuti lai mek chuan in chung lama ni se asol chhovia mai anu le pa te chuan thei top cho in siam tha chu an han tum be bok thina ma se omzia chu om thei mi ulo boina siam chu nuam ati ber ni hian alang tongkam chetak taka anin chunga an vak vak te chu achingin anu le pa te chu ati boi hne thin emema anni po chuan ti ngai na tak po chu an re to mi ulawa ti chuan kumsang ni paruk alo ni me phei chuan ama hring tu nu le apa ngei te po chu beidong ve ta hialin an ma ni ngei po chu alatina du maya an rin ba ka anun boro chhawlu tuk chuan an ngai chu atingam ta mi ulawa chumi ni wan chuan thunei tu te hna thlenin ala ka tang hian in ven himna an dil ta hiala ma se he an dil na ero hi chu thunei tu te lam chuan an lo hnol sak ta hlau thung ani juni somhni pali kumsang ni paruk alo ni a hemini hian uta state a ogden khomar lama chuan no pakhat le afa nausen te hi an van hnung lama chuan lo tho in an pa le khabodora thilei mek chu an lo nga ka chuti lai tak chuan an bula chona chu ron lang thutin wana tang chuan chuak ngal turin aron tiringota chunu a chwa vele chuan vena chuan lut ngalin a khal chuak ta wangwanga chu vele police po chu rang taka hriatir ngal ni in police lam chuan van aruk bo chu an chui zui ta ngala chuta chuan Riverdale uta lama dor kota motor park na chuan bakmu chuakin zona po chu man ngal ani ve ta boka heta police record atanga alanda na chuan zona chu ti luina le tharum manga motor ruk thuboi sem sak ani ta ngala ma se shemna na zok pumpil nan zona chuan athiam no na chu lo pum patin kum khada tanga kum som panga tang tura shem ani zuita a ma se himitum hian thlasom ni pakhat lek tangin zoni somni pali kumsang ni som paria ta chuan chwa zalen ani le ta ani ti chuan jela tanga a chwa hnu tharei lote a hian puidang khoile zuin hemitum hian montana lama ruk ruk thubuai ani le a he mai ba ka Idaho lama thil swal te naw wang hian man ni le in heng te wang hian jela ma bok chuan alu te a chuta chuan kum thum ni achan ve se chu tang le in kumsang ni som pahnia khan jela tang chuan aron chhuak ve le ta ani ti chuan hemi hnu atang hi chuan anun dan chip chiar takhi hriat har to via maya ma se thil pakhat chiang tak ero chu zona hi mi pahmel thatak mai ni in adu na lama chuan azein omdan po athiam mi mema chu mai ba ka thil soitor omle omlo ta chu hreu thinin nola hannem velte po chu a hne so hle bok ani ti chuan kumsang ni som pahni kumlai hol vela khan zona chuan hnanghet ni lem lo thok ve in heta a thopui pakhatin hian anin nga zong zuya a mil tha in azei mai sinen henu po hian atira chuan adu in a chil veu nge nge a mai ro chu chona mi zia chuan soi thiam che si lo hian angai hi ti thalo tu chu atong ta zeu zewa chutia ril ro bet lo dewa in ngai zon reng chu nuam ti talawin kumsang ni som pathuma khan anin chen le ta a hemi hnuwa po hian chona chuan mei chetam tak chu kop kwal le do in heng angai zong hlui te ho hi an him zok nan an hming tar lan ani lo thung te chuan an ni ho hi a hnuwa investigator te chuan kom hlomin zona thoboi lo nei to chung chang ti le ami zia te chu an zo chiang ta hloma an waya an soidan chuan zona chu thinjam tak le la om tak ani thu chu soihlom vekin zona chu miril rok nget lo le engma ngai pui mo lo chi ni in chena nget le omna nget po ani ngai lawa anun dan shim shim da chu rules om lavin adole kholaya te aryak mai mai zela achang le abial no hlui abiak vele zo zo thinina te chuan aryak thin boka ma se chona hi ami zia shim shim ero chu aswal shan ho lo thung aduna chuan afilin angai na tom thei veu boka ma se arui ero chuan chumilet ling hlo chu ani thin thung chuti rwal chuan a mela tha in a fel a han chwa phei hi chuan mei chetam tak tan chuan nar har ze tu chi hini in hei tak hi ingredi ril ro a hne riau na chan po kha ani ome le chuan ma se se in thon tona an han in biaka an tui zong te an han in shil hnuwa chuan mai chana in hmu don chu an tum ta a heta anin hmu ma sak ber na tan hian zertop ni niria chu ruatin Seattle Marinesa in khel enduna nom an ti dun tak veu le thil in don zui turin anin tiam ta boka
Mase hetia anin hmuhma zana hian Ingrid chuan John aniana an chhuah dun tur thovel chu a thian de chu a hrilh hlawma tin a pasal hlui Philip angei pawh kha hrilh ve bawkin an fa te chu lo enkol turin a ti diam boka ti chuan anin tiam ni alo thlen chuan John le Ingrid te chuan baseball khel chu en donin in khel chu zandar sari pel sheta chan ania nuam an ti don viau ni tur ani chutia an be se aya an lo in mil phian ni nuam an ti tak viawa chuan abul hnai bara thil in chhun zom le chu an ti tluta a dar som le min som panga vela chuan Ingrid chuan a thian te chu ma se sin a de chu a tluan thu le nuam a ti zia thu te a vashil ve hial boka te chuan chumi hnulama hun hlim om tak mang don le tura in bo se le in Ingrid chuan chona chu anin lama chuan a hroi ho ve ta a ma se alo suang to le abe siang chu a thleng ta ho lo mai chu mi pahmel thazet mai online lama aton chu mi hla om tak ama tina to chu anita a tin ama tina to ni satlia mai lavin ama thata arwang po chu wan lama manro chi sang sang siam manga chandar le to anita bok ani te chuan chona chuan Ingrid a tha hnuwa chuan atak sabung te chu chaukalama plastic bag a hmuwa chuan thun vekin Ingrid car 2015 Toyota Highlander chabi chu alak nuwa chu kar ngei chuan si telama chuan in khal in chuta chuan Ingrid ruang chu awa pai tak ngala hetia Ingrid ruang a pai hnuwa po hian zona chuan zu te a in muang chang le te te ni na lang abial no hlui ina khan zanrei ani lo chuan atuk jing lama chuan awa thleng ta chau tlat mai ani hetia lai mek hian Ingrid pasal hlui Philip chuan atuk jing dar som vela an fa ti da turin Ingrid in chu aron thleng ve chi a nima sila kongka chu akik char char hnuwa po chuan toma reng chu ron chang tu anom thei ho lo mai chumi pa chuan a han hoi kwal vela Ingrid kar chu ada na thina chuan alo om ho lo bok nen anna akal lo ani sia chutia akar lo lo ta chu mak ati ta emema chu mai ba ka thilpa ngai ani tlat lo mai Ingrid hi afa ti ngai puimo em mai mi ni in no pangten an pa Philip bula hun an man chang po hian an ho huna hian ina alo om nge nge zela engemo awanga atlai deuh dona ina alo om man lo ani po in Philip chu akol nge nge nga no pang ho po abula lo om ti ri mai turin a shil nge nge yang chu chu ati dan thin tlang pui alo ni bok nen chutia engma po soilawa are zui ta pangwang mai chu Philip chuan makati in aril ru po anom thei ta meu lawa chumi ni wang chuan kongka chu ki chhon zom rengin nasataka Ingrid chu a kauba ka a phone te chuan a call pa reng boka ma se kongka emo a phone emo po chu ron chang tu reng reng chu anom thei ta ho lo chumi hnu atang chuan ti ngai na a shilo ta hle maya chumi ni wan chuan Ingrid no chu call mai tha a sia in ani po chu awa beta ngala chumi hnu chuan Ingrid no pijor jei po chu ron thleng ve watin emergency atantia Ingrid in a call tir chabi spare chu aron keng boka chumi hmang chuan in chunga chuan an lu theita ani ti chuan in chung an lo hnuwa chuan Ingrid wallet te a purse le a cell phone de chu muhalin ama Ingrid ber ero chu motor alo omya lawa pijor je chuan a phone chu a han chek ngal pat pata chuta chuan ama se sa ama zan lama chona nena in mu an tumna lam chung changa anin biak na chu a hmuta hlawa chu vele chona chu ma se sa wa be pop ngalin Ingrid omna chin a hriat le hriat lo chu awa zota chuta chona po chuan ron reply ve in Ingrid nen chuan an chhuak don ngeya ma se a fa te ngei to a ho adu awangin baseball game zo vele khan anin mang tha som tamai ni in aron soya chumi hnuwa pijor je i chuan Ingrid monanong bertu ani thei awangin police officer te abyak po nge angai tho chu awashile a ma se himi hnuwa hi chuan chona chuan engma ron chang chon zom to lovin angoi zui ta mak mai ani ya chuan Ingrid no chuan thonei to te lam shri hriat wat achul ti sha in police samte chu abe pop tak ngala ani lam po chuan ma lo lak ngalin etia police te an boy mop lai anno dar kar relo te a hian se talama papakha chuan thilrap thlak tak alo tong ve mek boka chuta chuan bol hlo toi thelo chi pai tura akal chu a paina tur bom monga chuan chauka man chi plastic bag war pathum hi aba hmuwa aom zia chuan chu bol hlo bom chu
troi thelo da na tur chi ni in chauka man chi plastic bag chu troi thei bo ma pai tur ani sia chutia aom na mun tur lo zoka alo om chu a pai na tura chuan pai that mai tum chuan han bana ma se chu bol ho chu arin a in alo rit phian mai chu mai ba ka uluk taka ton ani bok nen chutia a han khai kang che chu plastic bag chu mishing mai ni om tak hian oron nek por tamaya chu thila mu chu a phuna sa tak zet ani ber chu vele a then om pa chu ko ngal chu lin chu a thil mu chu a mu swal mai mai nge ti ron chen pui tur chuan awa a mai ro chu an pahnia an han en chen nak chuan an lo mu swal okong lo mai mishing mil nge ni ti chu an hre theita a chumi hnuwa chuan rap thlak ti lu tukle oi thelo je chuan an thil mu chu mel pa in emergency service lam chu an call sui ta ngal ani ti chuan mini jai lo ti hnuwa police ti le forensic mithiam te chu chulai hmuna chuan ron thleng be ngalin chung bek pathuma chuan mishing taksa bung sang sang a boble a ke phate a ban then khatile alu te chu alo oma chuti lai mek chuan Washington lama po ingrid chung te le mel shiat a thian tha ti ho chu an mang ang hlom hle maya tu nei tu te lama le social media page sang sanga te chuan an fanole an thianu ni bok ingrid chin chang shil thei tu an om mial takin ti in tran an lo la ve meka tin an thil post mo to te mai po chuan ama zan lama ami pa in mo pui chu an lo ring thil ngal thup bek maya chuti lai mekin zo na po kha abial no hlui in lama chuan moi wung de luka wakalin abial no hluina enga tingi a moi chu tia alo so chuan ama zana bara akal na a thil ruk sak an tum na alo in ve na lama thil thleng wang ani thu asoi maya de chuan ingrid bo thu chu social media lama chuan adar na sabok nen si tel police lam po chuan me che pakhat aw na chin shia lo chung chang renton police tamina an chui mek thu vel chu an lo she ve ta wat boka chumi wan chuan mishing tak sabung an char po kha renton police lam ho mi bo zon mek ani thei mai chu lo ringin online lama ingrid thalak an post ho tile a tak sabung an char te chu an han khai kin don ta a te chuan chuta an chui zel na chuan alo in mil chi ani te chu an nem nge zui ta bok ani hemi hnu a hian sar charan nen ingrid in chu dap zui ani ta a heta hian bol hlo paina an hmu chauka plastic bag war ang chi kha aruak laman lo hmu ania in ba tap tui paina pai pa po chuan thi sen lo na hnu ma alo om boka hei mai ba ka hian ara hakar vela mishing ro them le ti sa thim vel kai bedroom banga lo in tung bam chu an hmu boka chumi hnuwa ingrid computer chu check le in chuta chuan baseball game en na tur ticket akat na te chu an hmu chwa ba ka pasal chen to ani thote an han sha le zel ta ka chuan a pasal hlui philip chu rin hlel kai masaber ani lo thei talawa nima sela philip chu a fili mani ti shat le wat ani thong ti chuan hemi hnu lok april ni som pakhat kum sang ni som paruka hian se talweng monglama ingritika chu mo chwani in chu akar chunga chuan driver thutna lam kong khar bon ban hnoya chuan fingerprint mo chwa ani mai ba ka plastic bag war bol hlo boma an charang kha alo omboka chumi hnuwa chuan officer te chuan zona chu thu zo fia turin station lama an ko vele ta ani heta hian online dating apps lama a profile te chu se chen bek ni in chuta chuan in ngai zona saklia bak atui pui ve lo thote alo in siak beka amai ro chu chutiang ringo chu dan kal ni si hek lo le han en mai la in mi pa ngai tak mel hi apu box si nen hanman emongo chantur chu an nei lem lawa ma se investigator te na ni danga kaule an do hunata na a chena hmun le ama an biak po theina tur an han so chuan chena nghet le mumal anei lo tho chuan alo chang maya in ingrid chungchang an han zo te po chuan nuam ati lo ro hle ti officer te chuan an hre thiam mai boka chota ani soidana chuan baseball khel an in zo hnuwa khan ingrid in lampana basa an kal thole acha thla ka wanga mi pat me chiana chu an mang don ta nge talo a hre chiang vak thei to lo ni in an soya heiba ka hian ingrid chuan a fa te motir adola owangin veng mong lama a hnuwa chuan a zu thlata a chota a hriat le hmasak ber chu in pakhat kota thutlenga a har chwa hlul thu soin an hun man dan top lam po chu a hre chiang lo roi ni na soya chu mai ni lovin a tuk zinga po engi a an amu tha theim ti zotin ingrid chu message athon le ni in a soibok ani
chuan hemi hnungah hian police lam pawh chuan zone le abial no hlui an le in hnim nei dan pa ngai lo zet chungchang te chu an hriat bileta a ma se chu tiang ringa chu dan kal ani chawng lo thung chumi hnuwa zone chuan lawyer ado tho aron sei chuak bileta a chuta officer te pawh chuan room chu chho san ri in camera ero chu off lovin an da thunga chutia officer ten an chho san hnu luka chuan zone chuan a korlum hak lai chu tumtel sok sokin lukham anga chuan mangin chhuata chuan amuzal ta ar maya eta ache dan hi amaksak ang ring phian mai hemi hnu luk hian police chuan zona bial no hlui kha konvel in ani chuan zona chu atum ai tlaya khamini engineer khan ina alo thlen thu tele amhu chu wungde uluk dokde uboka aom tho asoita boka mase investigator te ro chuan mak anti shan lem lo achan chu amhu chau ni lo akhabe te aban le a oma te hamna hnu ni om tak rang om ho chu an lo hmu diam to thowang ani ber te chuan fingerprint test an nei le na po ingretikar kongka honnalaya print an hmu le zona fingerprint chu ain mil chia te chu an fin fia zui te boka hemi hnu april ni som pakhat kumsang ni som paruk tho tan ni a hian zona chu judgma chuan shwai ni zuin chuta chuan judge chuan anei zo lo ngei tur ti an hria sa dollar million nga a bel the ani tho chu alo shila chu a bel na tur zat po chu nei the da lo ngei bukin chumi wan chuan ingredi thina amo phur tu rin hlel lai anga shen ani zui ta ani te chuan zona thian hlui le angai zong hlui te po chu police chan pui tur hian ron pen chok ve ta sup supin ingredi tak sabung dang ho zon be pu chu thak ani zui ta a chu mai ba ka police pui tur hian FBI lam le hmundanga police ho po chu ron kal hlumin anni ho chuan thei pa to pin ingredi taksa bung la mo chwala ho chu an zong ta chara chuti lai mek chuan athil sol te chu arap thlak le alin tham ema wangin chona chu public defender lawyer pek ni in he a lawyer hian forensic evidence le mithiam ti thil soi chuan zona kher chu tol thatu nge ni e tia pu thei tur khopa pin fiana soi selbo awm lo ti in aron hnial kalta a amai ro chu april ni som pahni kumsang ni som paruka khan jat chuan chu an ron hnial kalna chu tol tha thuwa rin hlel le ni thei om ber ani thu chu soin alo no sak le thong ani te chuan hemi tlaya hian mitam tak chu ingredi te inbula chuan kalkhom hlomin ama thlana le asona hunte an hmanga chuta chuan ingredi chu meche fel le hlim thei tak ani thote afa te ro te pathum te le anu te tan chuan an tor chu na an ti pui thu te le an ui zia thu te an soi hloma chumi hnu atuk april ni som pathum ni lai ni a chuan county coroner lampo in taksabung an char ho kha ingredi taksa ngei ni ti official chuan ron nim hnet in na taka kothak wanga thi ani thole athi hun che ero nim hne the ani lo tho chu an ron pong chui le ta boka ma se chumi hnu ni hni hnu a chuan bolhlo poina thok pakhat hian ingredi taksabung an la hmu lo then kha chu bolhlo bom danga chuan a hmu chuak ve le hlo ta boka chu mai ba ka april ni som pariata mi pakhat hian a then om pa chu phone a ron bia in chuta chuan a bolhlo boma mishing taksabung a om le adul vel bor a hmu thole alai ponga chuan verda hnuhma om tho chu aron shil ve le a ingredi khan alai pong a ver nge ti kha hriat ani bok nen chu taksabung an hmu thar le po chu ingredi taksa ngei ni ti chu hriat ani le ta bok ani te chuan police te po chu ingredi in lama bok khan le le in atui chepe na pai vel chu an han thia dar ta a chu luminol manga in fia vek ni in chu tol tha to chuan asol hnu chu thup tum hian thei pato pin atifai ti chu a hria thei boka ma se lumino loka chuan thup thei ani bik lat lo te sen luan an hnu ma tam jok chu mo chwa bel le zel ni in ama autopsy an ti to mai ba ka khan forensic mithiam te chuan ngun le chik zokin ingredi taksa chu anjir chiang thale ngata chuta chuan amita ti sen atlin thole a ngonga re hnu ma lo om ti chu an mo chwa bele ta a tin a taksa kha ama in nge a khan chandar ni in damdoi lam manna a taksa ero chuan hmu ani lo thunga chuti rwal chuan zu ero chu 0.74% athisina chuan hmu ani thung ani te chuan october ni hni kumsang ni som pasaria king county kota chuan tel chu tran ani ta a chuta chuan zona chuan tumreng wanga tol that ani tho chu pomin ngai na thiam na sang ber chu adil boka
chu adil na siam an ngei to le chung chuan hun chu a ofan rei phain Ingrid chung te le thian tha ama hmangai tu te tan chuan rel runuam lo reng renga om chung chu ati rei pha ba ka a thoi pik thlak tak zet zet bok ani ti chuan January ninga kumsang ni som pariata zona nu le pa te po chu an vapa support tur chuan kota anon kalveta a chuti rwal chuan Ingrid chung te chu an tor pui thu te an lungai ni te chu an shet pui thu te le sheom an ti zia thu te an shel ve boka heti lai me khian zona po chuan kot ma chuan athil ti chu siam that thei ani to lo zia te le ama awanga an rel run na tor chu poi ati zia thu te thil poi le swal rap thlak tak ati awanga poi ati thu te chu alo soi chok ve boka tin Ingrid pasal hlui Philip po chu ron ding chuak ve le in zona chuan a thian thatak alak sak mai ani lawa a fanu no pangte te de chuan engtika ma nu mangai na dong ve thei to ngai lo turin an mangai anu chu alak bo sak ani ti chu ril ru na takhian aron soya hei ba ka hian Ingrid thian nu po chu ron ding chuak ve le bokin a thian Ingrid chu me che fele lim thei em mi pui soi ngai lo kha nun rong takin I thata chu mai po du tok lovin rap thlak thei ang berin arwang chu iso samzui boka chuta doi zep thlak takin tan bo ila tum zui miten om tak ini e tin ril runa takin aron soi chok vele bokani ti chuan zona khan khati hunlai khan arui lu tuka athil te puisia po a chiang lo ni in an soya eta hian za chuan thei chu ni se dam chunga lungin tan tir hmanga shempo adu vewa ma se athiam lo ni ain poma wangin le ngai na thiam sang ber adil na ti awang khan kumsom ni pasari le thako chung lungina tang tura shem ani ta zoka chu state in shem na dana siama anaber ani tlat mai si te chuan zona lo yar te po chuan kotina shem na ape ka chuan Ingrid chung da chu anlung oi ngei po an be sei thote an soya nima sela media lamin zona shem na tura an thutluk na an hantar chhuak che chu online lama mitam takin zona shem na chu an soi sel na sa in shem na chu anep an ti mai ba ka anlung oi lo tho chu an soi na sa ta emema he tiang te chuan atan zo alo chho hona chuan kumsom ruk chau alani dona atang rei don lo lutok hei ai re hi tan tier a phul hlia hlia ti in mitam tak te chu an lo phun na sa hle boka tin hei ba ka hian chona chuan Ingrid a thangu chan kha engma a soi chhuak do lawa hei hian mi puiril ruwa zona huatna chu a to na sa zwal le bok ani ti chuan zona ti lo hi chu Ingrid bole thi kai hnoi chung changa man tu ma mi dang kha an om lem lawa chuti lai mekin a pasal hlui Philip ero chuan a fa te dana pathatak ni tumin an hmangai an nu ber monruak zau tak chu a thei ang anga no kha sham tumin a fa te ho chu a enkol chun zom ta zela Ingrid kalsan tak a fano te pathum hing hian fundraising page te siam ni in heta hian dollar noi ni sing sari lai chu thokhom ani nge bok ani atop na bera chuan online dating kalchanga ngai zong zon hi a him tok lo zia Ingrid chanchin hian atifi avia ome ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case in ngai dan te comment section nama in lo sei vele chho don ya